Tunah chuan sawi leh turin South Tuipui bialtu member zawm tak Pu JJ Lalpekhlui lo sawm ang. Aw, Pu Speaker ka lawm e. Vawnia Minister pathum te demand kan han sawi ho dawn nia. Hmasa berah chuan demand number 39 na power and electricity kha han sawi ka duh a. Pu Speaker, ka bial chhunga power lama harsatna tlem sawi lan ve ka duh a. Hnahthial hi fur laiin power supply lam harsatna kan tawk nasa thin hle a. Amaherawh chu House awm tak kal tlang hian Pu Speaker i remtih naiin Hnahthiala PNE lama SDO leh staff te an fak awm viau in ka hria. He House awm tak kal tlang hian an chungah pawh lawmthu kan sawi duh a. An nin theihtawp chhuahin a sur asa hnuaiah hah pawh dawn loin mipui tena current tha tak, power tha tak kan neih theihna turin hna an thawk thin a. Vawiin helai House awm takah hian han sawi lan ve kan duh a. Tin, tun hma pawn kan hriang a, Mizoram pum hriatah mipuite pawn harsatna an lo ah chhuahpui fo tawh a. Power supply chungchangah hian a bik takin fur laiin mipuiten harsatna kan tawk nasa em em a. 132 kv substation bun tura sorkarin a tih khan mipuite chu kan lawm em em a, a tu mai pawh hi kan hlimin ka hria. Hun rei lo te a hnahthial mipuiten harsatna tawh thin tute pawhina current a harsatna kan tawh thinah sutkiahna awm dawn a ni tih kan hriat khan kan phur a. Mahse he hna hi thawh tan a zawh vat tura kan lo ngaih laiin eng eng emaw harsatna avangin hna pawh hi engtikah nge zawh ang tih vawinia hian a hriat thei mai ta lo a. Mipuite pawhin hreawm kan tiin he harsatna ang tho hi kan mla zahawm tak khan a rawn sawi a. Mamit mipuite pawhin hun rei tak an lo tawk ve tawh niin ka lo hria a. Kan Minister zawm tak te PNE leh Forest Department changtu ten theihtawp min chhuahpui a. Hemi kawngah hian theihtawpa hma min lak chhunzawm sak zel a, he 132 kv substation hi hemi tana hna a tan vat theihna hma min lakpui zel tur pawn vawiini hian kan chah nghal duh bawk a. Pu Speaker, he harsatna kan tawh mek atang hian thil pakhat chauh ka sawi belh duh a, Mizoram hmasawnna hnathawh tur project pawimawhah hian forest clearance avanga harsatna kan tawh a, hna thawh theih loh hun rei tak project delay ngai hi awm tawh zauh zauh ta a, heng mipuite tana hmasawnna project thawh tur te hi delay a nih hian a tawp a tuartu chu mipuite kan ni zel a ni. Hei hi a serious hlein ka hria a. Chutih rualin dan palzut leh mausam zawnga kal erawh thil tha a ni hauh lo a. Tun hnuah hetiang harsatna hi thleh a thlen nawn tawh lo nan department project siam tur leh thawk tur forest clearance mamawh tur te chuan A tir atangin Forest Department thaw Forest Department nen thawhhohna coordination tha tak awm in inpawh tlang taka sawi ho leh en fel hmasak hi a tha in ka hria a. Harsatna lo thleng thei hi kawng tam takah kan pumpelh thei dawn niin ka hria. Pu Speaker, kan bial chhunga denlung khawdaiah 10 megawatt siam theihna tur 20 hectares chu solar plant siamna atana pek a ni tawh a, a changtu Minister pawh khan min lo hriat sak sela ka duh a, chulaia kan PNE lama SDO leh thawktute pawhin a hmun leh ram te approach tur zawng zawng an enfiah tawh a, hmalakna tlak niin a form te pawh submit tawh a ni a, NH 54 kawngpui atangin kilometer thum lek a hla a ni a. 33 kv substation leh 132 kv substation buatsaih tur atanga link awlsam tak a ni a. Hengte pawh hi min hriat sak a, helai hmuna solar plant kan neih theih ngeina tura hma min laksak turin Minister pawh kan chah nghal duh bawk a. Tin, Hnahthial Sub-Division hian Lawngtlai District, Sangau Civil Sub-Division huam chhunga khaw pariat lai a huam tel a. Chutih laiin kan district chhunga khua Thingsai, Cherhlun tlangdunga khaw paruk hi North Vanlaiphai Sub Division hnuaiah a awm leh daih mai a. Hei hian Civil Administration lamah buai nasa tak kan tawh phah a. Tlem laia Myanmar raltlan an rawn luh pawh khan an camp-ah eng pek a ngai a, Hnahthial Bawrhsap area a nih loh vangin North Vanlaiphai SDO lam biak a ngai thin a. Siam that dan awm thei se, chutih rual vek chuan sorkar kalta in Hnahthial PNE Sub Division Division puitlinga dah tura buaipui mek hi sorkar tharah pawh hian hma min lak chhunzawm sak a, Hnahthialin Division puitling kan neih theihna tura theihtawpa hma min lak sak turin kan chah duh bawk nghal a, changtu Minister khatin Mizorama Hnahthial Sub Division hi Mizorama Division upa ber pawl a ni a, mla bial pathum min cover a, Division hlan kai hi kan phu ve tawh viau pawn ka hria a, bikin changtu Minister pawh khan phu min tih ve ka ring a, Minister in hei hi min hriat sak turin kan ngen nghal duh bawk a. Tin, Pu Malsawmtluanga kan mla zawm tak khan a rawn sawi tawh a, lineman chungchangah hian kan bial chhungah hian indaih loh na nasa em em a, amaherawhchu chu NGO te an tlawm ngai a, an khua awm NGO ten theihtawp chhuahin an mipuite, a khaw mipuite tana hma laiin hemi kawngah hian nasa zawkin indaih lohna te hriain hma min laksak hei pawh hi a rang lama hma min laksak turin kan chah duh nghal bawk a. Tin, hei demand number 45 na public works lam hian sawi leh lek ka duh a, inkalpawhna kawng hi hmasawnna atana thil pawimawh ber pakhat a ni a, mamawhna pawh a sang viauin ka hria a. Tin, ka sawi thin a, khawvel ram changkang kan tehna pakhat chu inkalpawhna kawng tha tih hi ni thin a, heng te pawh hi PWD lam hi a pawimawh zia hi tilang chiangin ka hria a. Nikum mai June ni 23 khan khatih laia PWD Minister, Chief Minister ni bawk khan Hnahthialah PWD Hnahthial Division a hawng a, PWD Office atan hian mikhual thlenna kan lo hman ve thin, duat taka kan lo enkawl PWDIB hman a ni a. Tun dinhmunah hian Hnahthial Division hi function mumal lovin a awm a, a awm a. Hei hian ni tur taka a function a, Division puitling saw laia kan neih theihna tura hma min laksak turin Minister pawh kha kan ngen nghal duh bawk a. Tin, kan hriat angin hei tunah NHDCL ho in kawng an lai a, hma an la mup mup mai a, amah chu NH 54 kan tih thin, tunah chuan NH 02 tih an thlak tak kha. Kei tum leh Serchhip inkar kawng saw Hnahsawrin aiin a chak mawh khawp mai a, sawmite pawh saw chak zawk a hma an lak theihna turin PWD Minister hi a hre chiang ber tu ni a, hengte pawh i hma min laksak tur khanin kan chah nghal bawk a. Pu Speaker kan bial chhunga kawng pawimawh tak BRTF chan ni si chhim tuipui sawmi tuipui di a lei dawh tur saw sumawm sa vek tawh niin ka lo hria amarawh chu tun thlengin hna tan a la ni lo a, hengte pawh hi economic road pawimawh tak mai nia tin keimahni bial chauh ni lo Lawngtlai leh Siaha District tan pawh lei pawimawh tak a ni a, tuna lei pangai pawh ni lo PWD in suspension bridge an tihah hian kan la hmang ve a, lirthei te chin a zawh a chang phei chuan bungraw tamah phei chuan sawlaiah kan kan in load a, tiang khan sum tam tak sawlai pawh sawn a kal tlang a, kan kan hmang thin a ni. Hei hi chak zawka hma min laksak a. Changtu Minister khan thil chiang zawkin a hriat ka ring a, hemi kawngah pawh hianin a BRTF lam te emaw hemi kawnga hma la tute ah hian chak zawka hma min lak pui tur khan kan nghen nghal duh bawk a. Tin, Pu Speaker, hei kan bial chhung Hnahthial atanga hnaite kilometre thum velah hian Den lungkhua a awm a, hemi hi kan hriat dan tur chuan Lalnu Ropuilian i thlan awmna kan tih thin kha a ni a. Hemi khuai Hnahthial atanga hnaite a ni amarawh chu furah kal thei mumal loin A kawng a diak em em a, nal em em mai a, heng te pawh hi mikhual tourist tourist hipna tanah hian hmun pawimawh tak i ni tur a ni a, hnahthial a lo kal mikhual reng reng pawhin an tlawh chak leh an tlawh tawhna thin te pawh a ni a, heng te pawh hi kawng tha zawk kan neih theih nan te pawh hma min laksak tur pawh khan kan chah duh bawk chu. Tin, kan tourism minister in. A sawi hmun pakhat tourist spot atana duh em em South Lungleng pawh hi a panna kawng hi seasonal road mai a nih avangin heng te pawh hi kan Minister khan min lo hriatsak turin kan chah nghal duh bawk a. Pu Speaker, Hnahthial atanga Thingsai panna kawng hi a pawimawh hle a, Hnahthial atanga Tuichang inkar kawng hi a tha lo khawp mai a, tlem lai bel kan fan lai khan Sawlai changtu PWD lamin hna an lo thawk mek a, an kawng siam te khan enpui a, amaherawhchu duhthu sam lo khawp mai a, chungah pawh chuan engtin nge sum a tlem bawk si an ti a, hna theih tawp a tha a thawh an tum amaherawhchu sum lampang in daih lohna nen a theih chin chin hman an la, heng kawngah pawh hian kan kawng mawimawh tak a ni si, heng te pawh hi sum te pawh tih belh dan a awm em tih kha min lo hriatsak turin kan ngen duh bawk a, tin tuichang lei hi a hmain motor lian zawk pawh a kal thin a, tun dinhmunah. Motor lian zawk kal thei lo in a awm helai hi a pawimawh bawk si helai tui chang ral thingsai te cher hlun khilai tlang dung zawng zawng kalna kan hman hi ni si a, heng te pawh hi a chhawrtu mipui ten tangkai zawk a kan chhawr a kan hman theih nan heng lei te pawh hi thuam that a sak that hi a ngai viau in kan heng te pawh hi Minister khan min lo hriatsak tur khan kan ngen leh duh a, tin hei thingsai tu tiau Bung Bung khawkai kawng hi kan district mai ni lo, Mizoram tan pawh kawng pawimawh tak ni tur a ni a. Myanmar nena insumdawnna tawnna kal kalpuina tur Trade Centre panna kawng a nih piah lamah Tiau lui hausakna hi Balu ah te thil hrang hrang Agriculture Link Road pawimawh tak a ni a. Kum 2019 khan NEDP sum hmanga laih zawh niin tun thlengin Black Topping a la ni lova, estimate pawh siam vek tawh a ni a. Black topping na tur sum hi min ruahman sak turin kan ngen nghal bawk a. Tin, Pu Speaker, hun rei lo te kan la lawk leh lawk ang i rem tihna in demand number 25 na PHE lam khan sawi dan leh lawk ka duh a. Pu Speaker, kalphung thar mipui sorkar in a ngaih pawimawh em em six basic needs zinga tel mipui hnena tui thianghlim in tur hniang hnar pek kan sawi ho thei alo awm tak zetin ka hria. Hei vawinia hmasa an sawi lan ka duh a, aah nimin piah lawk khan ka bial chhung bualpui ei chatangin phone call ka dawng a, bial kan han fan te pawh khan an hmang a ang a, khilaia tui harsatna a nasa em em a, an tui pump JJM hnuaia an tui pump kha a pump number one thleng tui a kal a, number two kal leh tur khan a pump kha a chhe tlat mai a, chu chu khilai department te nen kan han inbia a, company nen a inkarah engemaw thil a lo awm avangin hna an tan thei lo a. Changtu Minister Professor Nilawma hnenah kan thlen niin hun rei lote chhungin Mamin an laksak a, Department lam te be pawpin tunah chuan nimin khan Bualpui H khuaah JJM hnuaia tui pump pawh tui a haw ve huau huau tawh mai, a khaw mipui pawn lawm. Vawinia hian he house zawm tak kaltlang hian Professor Lalnilawma chungah khanin lawmthu, Bualpui H mipui aiawh an lawmthu kan sawi duh bawk a ni. Tin, ka bial chhung New Kawnpuiah khian tui dah khawlna tur hi in sawmpanga khua vel lek a ni a, tui dah khawlna tur hi kan nei lo tha lo khawp mai, heng te pawh hi min lo hriatsak turin kan ngen nghal duh bawk a. Tin, Pu Speaker, heng bak pawh hi sawi tur tam tak a awm a ni. Mahse, sawi vek se a ni dawn lo a, keini hi District thar kan nih avangin, Kan Minister hrang hrang te pawh hian min ngaihsak deuh a, District ni rei tawh te kan umna kawngah duhsakna leh theih tawp chhuah a hma min lakpui zel tur pawh khan kan ngen nghal duh bawk a tia tawp berna Pu Speaker. Ni thu min a pel ta zawh dawh theih dawn tawh chuan. Point khat lek i rem tih naiin hei demand number 38 na RD kha a ni a, Pu Speaker vawinia Kei ka bial South Tuipui bialah bial fang ten kan han kal kual a, hmun thenkhatah chuan Rural Development hnuaiah hian hall hi kan nei hmun khaw tinah hian kan nei deuh vek a, marawh chu hman tlak hi a awm bar lo a, sorkar kal tawh te khan sum siam nanah hian kan hmang ringawt a mai aw tih mai tur khawp hian hall hi hmun tinah kan nei a, marawh chu function mumal lo deuh vek a la ni a, heng kawngah pawh hian changtu Minister khan min lo hriatsak turin kan chah duh cheu tin khilaia kan District ah kan bial a khaw pawimawh ve tak Mualianpui phei chu an hall neih kha ih tukverh pawh awm tawh lo tla bal lut tuk a nia chung te pawh kul vek tawh a khing te pawh khi ngaih pawimawh hmasak ah khan min dah sak tur khan kan ngen nghal duh bawk chuan tawp berah chuan vawinia kan Minister pathum te demand hi a tha ka ti a a tlang ngei theih nan ka thlawp e. Lawm e.